Zanin hi Ṭomir thla ni 16 kum 2026 inrini zan dar kual leh minute 15 bawr vel a ni a. Chawlhkar khat chhung ka zan ruk deuh. Ka pi nen zanin chu two wheeler taxi ka service zo ka haw lam chu kan inhmu fuh leh hlawl mai a. Ka zawng ru deuh ka tihna chhan hi ka pi hi a chawhmeh zuar zo a haw lam tawh tur thla ka laksak mahni lawka ka post sakah khan ram danga awm hmeichhe pakhat chuan a hming thup a pocket money ah tiin pawisa ka hnenah a rawn pe hlawl mai a, chu chu pek ngei tumin hun remchang zawngin ka zawng ru deuh thin ka tihna a ni e. Zanin chu kan intawng fu leh hlauh mai a, duhsaktu thil pek pek pahin ka neih remchan ang tawk tlem belin ka pi hnenah hian kan inhlan thei ta a ni. Amah biang biakna tawi te ka neihpui leh nghal a. Detail taka zawhna erawh ka zawt zui lem lo, min hriatthiam pui dawn nia. Chu kan inkawmna tawi te thlir pah chuan i en ho lawk teh ang aw. I haw tawh dawn em ni? I inhralh tha em? Hei zual hman lo a. Eh, engte maw? Mahni ah maw? Eh. I haw tur kha i thla ka lo lak sak che a maw? Chu chu ka lo post a, a pawi lo tiraw? Tih chuan maw, foreign a awm hmeichhe pakhatin maw, ram dang a awm hmeichhe pakhatin maw, ka pi kha ka khawngaih em mai, a taima si, a thingpui inna tur pawisa ka lo pe ve ang chu a rawn ti a maw? I thingpui inna tur kha pawisa a rawn pek sak che maw? Chu chu keimah min pe a, i min lo pek sak rawh a rawn ti a maw? Foreign ah ram dang a awm a nia mah chu maw? Hmeichhe pakhat a hming chu ka sawi lo mai ang a maw? Chu chu min dawn sak ang che aw, i thingpui inna tur kha aw. Aw aw e ka lawm e tih hei aw Ka tar tawh. Aw ka tar tawh a e i la tar lo i hmeltha kan ti lutuk. I nunna hla em? Hla lo e. I chau em? E vawiin chu ka ha ve deuh ang reng khawp mai a ti a nih chu. Engtin maw i ti? Sa ka hawn a lo ei ve rawh a. E ka ka lawm lutuk nakinah tui deuhin kan ei dawn nia aw. Ram dang atanga ka pi pocket money tur a rawn pai sak a, chu chu ka kut a rawn mi rawn gpay tawp mai si a. Ka pi hi a kutah hei ti hian kan dah sak a e. Ka pi nen kan lawm hle mai. Ha ka nei tawh lo a. Chawhmeh te i hawl ve duh em a tia e a ngai lo e. Hei ka lo lei zo tawh a. Umm. Aw. Ale. I la haw dawn lo deuh emi? Tunge i fanu chu? Tunge i fanu chu? Eh. Aw, a thi tawh a. Eh. Amah chauh i nei maw? Eh. Meizial hi a tui em? Meizial zuk hi a tui viau em? A tui ve maw? E zu ve duh rih lo ve tikhan lang mai zu rawh. E zu ve suh maw? Ale kum eng zat nge i nih tawh? Eng zat maw? Kum 80 bawr vel maw? E. Ka lo thlah hawng ang chei duh em? Ka chuang ngai lo a. A duh lo tlat zel a thlah haw hi a zei vak. Two wheeler chuan hi a zei vak lo a nih hmel. Chu i lo bye bye rawh le. Tiang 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 bye bye ta rawh le. Kha tiang tiang ta rawh tiang. Aaa ka pi leh kan lo bye bye e. Tukin par iang a bul dam lai ni rei lo te ka hring nun hi. Keimah tan hmang lovin min pe tu tan hmangin ka nung tawh ang. Tanpui ngai ka hmuh chuan tanpui ngai thuai turin ka inpe. Lal Isua ka ril chuan beiseina leh.